กันมาจวนสิดึงตัดเสียงกันเลยครับมานี่มารูปตะกะทบที่อันนั้นมาไม่ต้องตานามัลสมนะไม่ได้ที่อันนั้นเบสินะวันสิดึงเจ้าอันเดียวว่าทิลจะทั้งอิเล็กทริกและเป็นที่เวลเตกันค่อยแต่ละจวนplumbing เนี่ย plumbing ที่จะใครมาบิกจวนกับโปรเฟชนะตักเหอันนี้เวทีนะจะ plumber จวนที่อันเปิดจะกันที่เราว่ามันนี่ตอกจวนที่โปรเฟชนะน่าจะกันที่อันเวทีนั่นเองจะหันอันนั้นละวิดีโอที่ada anghian asiling ke le plumbing ke thang ong ve thina do ta sam da ma te cho ong ve te no ma se ma nei tu te do ta sam ang thap phian kan siam ve thina ne ti kha me lo thas bola chuan hi kan pipe fit reng ate glass tar vel te hone mil tap tu hian engkim hi karwa masavaka a designer ti ver athan kan thwe ve chuang lawa ke ni chuan ke mani a brick ita andem atang khan kan ro masavaka ti han kan siam tan amoi ema mani design kha ani ve ta ni chu to na video dang dana po hian amoi lo chu hi pu telam kha ta se thian ma somang pe talent thata kan nei thia plumbing te ceiling te cabinet tala wiring zong ta khoi thaya me siam ti thian ma somna ani mithing chuan eng ma ti thei kan nei lawa ama ro chu pathian min pek liao ni ka ria kalo me ma mo somna tam takte kan dong thina hei amangai tu te kau tu la do sak tu te kan dong sem ema chu kan lom em ani pathian zara adam te kanum chuan video kat lang to bo hian men biak ve theya chuan ata hian whatsapp number kada anga nakina te mo tu te om ve ani si chuan men lo phone ve cha anga chuan kon kut nu te indu thu sam lo na te chuan indu thu sam thlapin kan siam thei ani kan lo me